Tun Truma movie recap kan thlir ho tur chu My Little Princess ti ani. Meichia kumsom leka upa. Violeta Georgiou chu api pathian tri mi takin. Ano pante ta en kolin mami ti na ko mai thin. Anu hana Georgiou ve thung chu artist anga in thalin Violeta pi chu au patto ema wangin na po thok thei to lovin ina a om chota. Hana po chu ezon namu mal anei lo wangin an chung ko din mun a thalo ve hlea a chung ko chom angai awangin hanai chuan a hun tam zok chu mun danga mangin a chung de chu a man chang changin a to ve thina lemzia chete te anei ve thina chung a lemzia te chu a thian pa arn sa chuan a leisak thina ni khat chu a thian pa arn sa camera pek anan khal kwal vel chuan mami chuan chu tiang mei ni lo ezon lak tlak tak ngai to zok turin atia ma se hanai chuan art lama atui thu changin an pahni chuan an thu a in mu ton lo awang chuan anin hnial pha chiama Violeta school bang chu anu nen in mu thutin hana chuan studio a hruaya Violeta chuan anu nena hun man dun nem changa ani ringin hlime me mei chuan anu chu azui mol ve topa ma se anu ero chuan angai tuang chu alo ngai to ve hau lo a Fanu Violeta chu model ni turin theina anei ti hria in camera ma in post tur chuan a thlema chutia camera ma a hanin post vel chu Violeta chuan nuam ti in avoi khatna ma ni se a zei phiana an thil ti chu mami chu shillo turin hanai chuan atia skula Violeta in post kwal na salutuk chu a thian te chuan an nui zatu hlea school bana hanai chuan Violeta chu hruai chuakin a thla chu a laksak le ta a arn chapo in hanai chu thalak thiam ati ema wangin a fak chiama a thalak zor po chu a leisak le nge a hanai le arn chate chu zunen nuam an lo tol ve lai chuan arn salem zia pakhat chu Violeta chuan rong dum chuan alo cheirang duaya arn chanena an khosak awanga thinnim na chu soi chok lo ma se anu khosak phung chu angai theilo ru hlea arn chanen engin lai chin na nge anei chu zota ma se anu chuan angai zong ani lo thuina chang ringota hunakal zela hanai chuan hur herna rongkai lam chu warsot zelin a Fanu baka fi le naida te thla tam tak lak sakin Violeta phei chu akum phu lova song bolin mipa te mitla theyang bera in post chu adu dan alo ni ta deuh dewa an na thona awang chuan Violeta le anu chuan hun tam zok mangdunin Violeta thalak chu lo dar zelin a school kalna hmuna zirlai te chuan an ensan hiala mami chuan Violeta omdan chu thalo atin angai to ema hanai na thona hmuna akal chuan athil ti te an na tho dan te chuan mak atin chulai hmuna tharau sual ho te chu tongtai na mang chuan a hnot kiang tangota ina a hon chuan api mi zia chu adang lam riau wina hria a bia ka tumpo in api chuan a chang du tlat lova chu wang chuan room lama kalin thil dang ati sana hanai chuan Violeta chu a hnangai le bok chu thok tura ati chuan mami chu aron in rol ta a ma se hanai chuan anu chu anuna lo in rol lo tur chuan ati ta mi a anu chu a hau shepa Violeta chuan api thawang ron haule in anu nen chuan anin haule ta shepa fi naida le Violeta te chu art lama tuimi te in mu khom na chuan hruain chulai hmuna mi te chu art gallery nei tu te news magazine shanga editor te an ni hloma hanai chuan thlalo tu te anga in hmel hriat tirin midang te anga min than adu awang chuan a thalak ho chu hmu tir hloma hunakal zela hanai chuan a Fanu zawm na po ngai poimo zo lovin mi hip thei tura thalak tirin atopa chuan Violeta thalak chu mi zong ti ron ni in alar ta hata interviewers te ma chuan kumtling anga lan tir ni in interview ma chon tir ania sumle min than na sa tak an nei to wangin hanai po chu a hlim hlea arn salaka abate po chu atlak ve theita a skula chuan Violeta chu a thianten ti du dain an nuisan na sa thei hlea atopa chuan anin sual pha ta hial thinani hanai chuan England a field trip nei turin Violeta chu a hruaya Mr. Abdai ka chenna anin ngata ma se Violeta chuan field trip ni lovin thala turakal ani ti ain hriat chuan anulaka chuan alungoi lo ru hlea atuka Violeta chu saroka thalak tir atum lea ama Fanu ngei chunga tiatan chuan ara thlak hle ni tun tum zet chu Violeta po anulaka athinim emin anin haun samei ma se hanai chuan ahmangai awanga ingkim ti ani thu soya ani na taka chuan hanain a Fanu zawm na chete ma ngai poimo lovin Violeta wanga cheng tam tak cha chan tur chu arilu a ha zok deya Paris lama chuan Violeta te chu an kir le a
amang bok chuan violetai chu a thian te chuan an en than chhun zom zela skula chuan a thom noin bel thina wang chuan zirtiu tu te pon an hawin zona deng khong tak tak adong zela violetai chuan alarna chu midang te endon na jok ani ti hre thiamin modeling chu bansan atum ta a ma se hanai chuan violetai ma khuwa angai wang po ni lovin asum hna ra chan tur chu angai ngam lova violetai chu modeling ti chhunjom tur chu na thlema violetai chuan anu nen anin ka chu ti top tumin biak po abedu talova ma se arai hnu chuan anu chuan thei patop chu choin lekha te athona ma se violetai chuan apot cheta veka pon lama asikul bang te alo chang chara chutiang chung pon violetai chuan a that chhunjom zela violetai chu nasat taka thlemin akor tharte apea ma se violetai chuan anu laka chuan ala tang tlata entona chuan violetai chu awum zui ve char boka ani chu chanchin buming thang tak editor niin violetai chu ti puya ingwanga anu chu tlan chet san zel nge ani a han zo chuan violetai chuan anu chu thil diklo bul tanna ani awang chuan ama hi engkima katem vekani ti na changa ma se entona chuan violetai chu anuin mangai tak zet thu soin arilu chu hne sakatuma ma se violetai chuan alu lu chu chwa zelin anu chu apo du chuang lova violetai chu in thlengin rang takin kongka chu akala api bula kalin atan puin angen topa hanai chu ina chuan lokal le in kongka chu akik waka ma se an pi tu chuan ngoi rengin kongka chu an hondu talova hanai po chu abeidong ta a chutai mun chu a chhuasan ta a violetai chuan anu thona hmun chu aruka to chuan anu in angai sak to lo tak zet ti a hriat nan model thar alo nei to a kumsom mi lek ti taka violetai chuan anu model thar chu a thik ru hle a chu wang chuan anu ngai sakna nei let le theinan modeling na chu a thok vele ta a choni tlaya a thian te ina le na violetai thalak le a hnuaya comments chetak tak chu violetai thian nu in a han mu chuan a zak ema chuan lam siamin rang takin anin lampan chuan a hong hala in chunga chuan api kianga anu lo thu chu a hmu chuan biak po belovin a chhuat san le ngal deya ma se hanai chuan violetai chu zuin anin hau chhun zom le a violetai chuan thindim emin a thalak chanchin bua alo chhuat tir awangin a hreom ati ziate mi zongin angai san an hnekin an hmu sit zia soin heng zong awang hian anu chu a chhuat chala ma se hanai ve thung chuan nasataka lom thumin shilmol mol tur ini zok sia keima awang chawa lar ini kha alo ti let zeka violetai chuan at pha tak ngial dona in hria in a trap zoya ma se violetai chuan anu chu a horeng thei bik lo anin nem le tange ngeya to pa chuan an hona konga api chu kongla ya thi in an huwa apian vui zo violetai chu anu kianga cheng ve in a chezong chuan anun chu a hong na sa hlea ni khat chu hanai hne na chuan kot atanga thu lo thlengin nu in ama fanu nge chunga athil ti thin chu no pangta na thalo hle ti hria in violetai chanvo hum hi mandua nu ani angin a fanu za omna hum chu soilo ati borbang sak awanga in china chete ma nei lovin violetai chu sum siam na amang thei to lawang ti chu a hlau ema arn sa tan puina chu adile ta topa arn cha chuan thil thalo zong da bo tu ri tura tin violetai chu an thil ti soi chhuak lo tura fui turin atia social worker pakhat chuan hanai te nu fa chu chui zoin violetai chu kumatin ma chuan modeling lama akal tir thei to lo thu shilin akum rol puite anga no pangkhosak dan pa nga ya khosatura tin anin le a chhevel a han en kol chuan an chen na hmun chu no pang chen atana tlak ani lo thu asoya no pang zalen taka awam theina tura thlak danglam turin atia hanai chu anai zona ve ber chan ta ka wang chuan social worker po chuan an din hmun chu a hria thiam pui ve ema chan puyan ngai chuan welfare hne na te a thlen sak tur thu a hrila hanai chuan sumlak luna anei to ngang lo wangin violetai thalak then khat akol sa chu poisa hmu na hral adua violetai ve thung chuan anun mu mal taka man chho ve chu adu to a thalak sa ho zong te chu ti bo vek alo tum ve boka ma se atlai to lutuk anu chuan a fanu thalak te chu chanchin bumi te hne na alo hral mana a hmang bokin mi zong mu thei tura tarlan ni in violetai chu anu thil ti awang chuan anu chu atana a thi to thu asoya zanlaya hanai chuan a fanu chu kai thovin engkima pa ngai anga akal le thei vele modeling na buk chu thopui asom le a ma se violetai chu ron tho chuakin mia ang mei chuna khot sa hanain beng dai atum po chuan violetai chu achera thlak zual sawa atuka social worker hena kalin anu in thla alak sak to ho zong chu zong chuakin ati chiat vek theile theilo chu zota
mà sẽ chú nu chuan a thu nei na pia lam ani thu soin chu tiang te chu judge te chawin an ti thei thu rila vaile tai chuan a boina ching fel thei tu tur ani don lo ti chu hriain thinrim zet chuan chulai hmun chu a chhuah san lea social worker chuan hanai chu bevele in a Fanu thalak te chu the dar sak to lo tur chuan angena ma se hanai chuan artist ani angin adu dana thil the dar chu ami mal zalen na ani thuina chang tatlak nei le ni khat chu kholaya meise pakhat bek vailatai chuan uruk sakin atlan bo zuya athil tia wanga kumthing lo ho ta na da ni in chulai hmuna chuan an chungten an ti du da thin meise dangte nen an khosa hova tu khat chu a Fanu tlo tur chuan hanai chu akala ma se anuo hriat vele chuan rang takin lo thon na nen tuk vera tang chuan azuang chuaka ram hnoi lama atlan chhia hanai chuan a thui pok le vailatai chu atlan hlatinga nu te chu kan himna an nia har satna kan to poin kanin phenna lungpui poimo tak an ni thin ma se vailatai ero chu anu lakatanga himna tur ani phot chuan mel sang tam tak tlan chiat a huam thung he thon thu awtang hian ke mani po hi in ngai to chian kan nga in ta siam